damdoi in an thlen chuan rang takin tania le midang te chuan lo buai puin operation room a an nor lut zuia tania chuan chi ai lo tur ati in ama cha chu neurosurgeon chhun ani thu le chan him chu akuta ai nga thu chu a shel bok liujeng la chuan phili zet hian engtin nge a chan himang ti lo zot le tin a chi ai chheder ani chuti lai chuan doctor ai fei porun thlengin ani chuan thi tirila ani lo le International Hospital kilometer zathum lai hla ason neurosurgeon chu an nei lom ta chuan kan shwai do nem ni doctor ning hian darkar tam tak chu adai kherangem aron tivin shoka liujeng chi ai lutuk po chu azia hokemoti mai tur hian a top zui chot a theyang tinok nokin a thomno thak turin akal zui tabok anu revak lawa chuan inzai chu an chana liujeng chuan chi ai lo tuma insom sham shamin a thei top chwa chuan a beya a bp le a heart rate a run tlak niam te chuan in thunun tum takin a than faran shu pui lai chuan thok chu a la le hal chin reinial an zai nu chuan an zo thei ta sham Doctor Ning chu ICU wa chuan da in liujeng chuan a thut chil rota a bele reng chin bok tania chuan liujeng chu engma a eilo wang chuan a ngai to hle a Doctor Ning ron har chwa ma a alo dam lo mai te chu a hlau bok Doctor ai fe po chuan a chu me du zong tak siam sakarota tania chuan a kut da tura shilin akal son zui ngal nileng chuan liujeng chuan Doctor Ning chu ompuin ala har chuak theilawa tania le Doctor ai fe ten thil ei tura kau chu an tumpo chuan a du lo thu soin Doctor Ning chu kalhla san a thei tat lawa Doctor ai fe chuan Doctor Ning komma a om chu a chung te kan shil don lawem ni ti in tania chu a rona tania chuan pa chau anei to thu soin khalam chu liujeng kuta da top turin a shila liujeng alo chuak du lo bok nen beidong zetin an kal san tangot zana chuan dal Chinese hospital a thokte ba ka Doctor Ningan alo chanpui to mi tam tak te chu damdo in twala Doctor Ninganu li moi takma a chuan bati le pangpar te ron kengin an ron chong chai saka sarkar sipai te po kharon kalin Doctor Ning thil ton chu tor puin adam wat theinan an ron dil sak ve boka tan san te baplu le alpha te ho po ron kalin pangpar te an ron keng bok Doctor Ning thalak te chu tarin dam le wa tur an do sakna te chu an zia ka an mangai thu te afapa in China lama a nga reng thu te thlengin liujeng po a om huna chuan bati nen chong chain amit tui chu alwang le chen Doctor Ning ala har chuak thei si lo zanra sur noya te chuan liujeng chuan damdo in chunga chhawin sheom ti takin a han chap le chiam china liujeng chu adam lo pha ta renga mudeu chor chorin amumanga chuan lekha chai moi tak hi tlanga lo chain hlim taka a chai lai chuan thlina tak wangin a shui chu a chata a lekha chai du em mai chu thli chuan van lama a chau pui ta wangwanga amumanga chang chuan ron har chuak thutin tania po aruma chuan alo lut ve chia ilo har ta sham mo ron ti in liujeng chuan omna alo zot wat tania chuan khosik sang taka nei awanga ni thum lai amut to thu alo shila liujeng chuan makati hle Doctor Ninga chungchang zo zuin a har to MT te zot pa chuan a thau rok roka a doctor kot fal chu banin man mo takin muturin atlan zui ngal tania po chuan aron zui wat bok ICU avat theni ro chuan khumlo rak hwai ba ka mulaw tania ron thleng ve cha chu a omna alo zot ngal tania chuan ni ni kalta a anlo shwai to thu asoya tu tenge shwai ti ya zo chuan a chang theilaw in beng dai turin alo shil lom thunga ma se liujeng ta ne ro a har sa sumio ni na asya ang ti in Doctor Sumio ni room lampan chuan rang takin atlan zui le a tania pon alo zui ve zel ma se ani po an va thlen chuan a room lo rak hwaya tania chuan ani po an zon thu le tu man an byak tang theilo thu alo soya man mo taka ward lama kalin Doctor sang ne na chuan Sumio ni chu an mu MT in an zot kwala ma se tu manan lo mulawa
man mo takin get bula duty Jeff lampanin an tlan le a doctor ning alo mu empty an zot Jeff chuan mulo an ti zeta masi nimin pia lama motora an shwai thu le alo en chiang lo ti te a shwai tu kha chu Chinese mi pa upalam deuh ti te chau chu alo she thei to a an kalna a zo po chuan a sha lo thu lo changin a ho ani mai thei China a alo ti zui bok man mo taka an room omna lama tlan le tin a luggage la in liu jing chu a che buan buana atal boy ti ti tanya chuan lo khap tumin khongya kal don ti azo suya a ho do thu in lo changa doctor ning chan chin chu sha ta du ani tanya te chu a pu lek leka tanya in ICU a vil reng man lo thu le midang angai to angai ve thau thu te chu asoya thin rim tak chuan engwangin nge akai tho mai lo ti in zot au ki chu asangin chutiang khopana sa chuan ala thin rim ngai lo bok tania chuan khosik sang tak wanga unconscious ani thum chunga om thu le ni tin aron cheka ala har chin lo wang ti in lo soi ve boka liu jengi ro in tum tak tak ni la ka har tu ang alo ti ve boka mi zong zong hian dot min shila ni ti in a au zui bok a che zui buan buan ani maya sumion te Jeff te tu man eng ma an shelo ti in a ril runa mang ang chu om ngai na a shelowa tanya la chuan tu ma shat lawa zan la ya an lo shwai thu bak soi tur a she si lo liu jang la chuan a thi ni ti ro ka mu thi lai kha nim ni engwangin nge min kai tho lo ti in a au zuya a chap zui bok tania chuan lo soi nok nokin a thi lo ti in a shel fya zui mol mol ho a du thu liu jeng chuan soi mol molin ain siam le sok soka tania chuan lo nor sunin an pahnia an ho dun tur thu shilin liu jeng chu thu sop nya hian a chap ta hoka tania chuan lo kwa vatin a thi lo thu chu a soi le mol mola liu jeng chuan ka chan thei lo ti in a lo tra khum ve boka thona an chuan nu chuan tania chuan muthil tum turin a shila liu jeng po a ma ai chuan a zia ta viau bok amai mi chin nu chuan doctor ning nen anin ton chan tir dan te angai to kira an college an lu chan ni ya registration table alo duty chu ani liu jeng chuan a mu phata changin a mitala ngal em ema a pan zui ngal chat bok doctor ning la chuan a ming chu lo she to in an class entrance test sa pathum na ni thei ngat alo ni bok nen alo ngai ven thale a liu jeng la chu alai em khopa registration form a ti chuan a ming aya doctor ningan a ming alo shil ningji kyan ti te chu alo ziak thul che chhewe takani doctor ning chuan an lu chung chu an tiu turani tur thu te alo shil ve boka liu jeng chu a phur bel chiang viau bok an classroom a doctor ning ron lu te chuan mit la don hian alo thira thu soya thiamin ho mel deuh ma se omje tam taka nei china introduction te anei tira liu jeng chu pahni na a kaule chat bok liu jeng chuan a ming te a high school kalna te asoya doctor ning chuan an kalna ain an thin thu chu alo soi ve zau boka a hlim viau ma se a san zong te a soi le ba ka meichia ani thu an soi zui ngot pek boka an nui na sa viau hlom a ming omze doctor ning chuan alo zot le boka chuti lai chuan tania chuan ron kai harin jang jawan thlen to don thu chu a ron shila a vai roi mai beya lama liu jeng chu kalin doctor ninga zonga outpatient duty a nei na chin te chu enin ma se a mu zo lo neuro department room lama kal le in midang in meeting an lo nei lai chuan ngoi rengin a ron luta doctor ning office chu ron enin alo ruak hiau mai midang po chuan liu jeng chu ron mu in makan ti hlom viawa doctor jeng chuan alo ko vat bok liu jeng po chu an bula chuan ron kalin doctor ninga omem ti in a ron zota ai ti na bak chan na adong law doctor jeng chuan tania in en ko na dong tura chaina lama an ron kir thu a soi khan beya an ron panarin ve thau thu soin ma se tu man an lo mu lo thu a soya liu jeng chu ngoi renga in herin a chuak zui le doctor ding chuan rang zeta zuin ICU lama te shwain
Liu Zheng chuan han en kwal hlom ngial ma se doctor ning a hmel reng a om lo doctor ding chuan do tan shil lo thu chu alo soi ve boka Mr. Zhu chuan Liu Zheng chu ron hruain ngoi rengin motora anin phura Liu Zheng chu a ha dam lo tak zeti chu a lang reng bok Doctor ninga in tlo puin in chung chu thatak hian puanvarin alo la in khu thaboka balin abom lo na ni Liu Zheng chuan room ve la en kwal lai chuan Mr. Zhu chuan dokan chu lo khoin alo pochia ya Liu Zheng lo chuak chu chulai hmuna chuan rei tak chu mi an om lo ani arin thu lo shilin Liu Zheng nen chuan an chwa san zui le tamai motor an chuan lai chuan Mr. Zhu chuan ngai to tak hian a chawem ti te zotin in lama chol ha dama naktuk lama soidun le mai a tha thu chu a shila Liu Zheng ero in ningjang te school le a chhevela emo engi mutal shatan nei takin zonala du fana Mr. Zhu chuan a ti to thu lo soin ma se tu man eng ma an shelo ti a shila Doctor Ninga pa Mr. Ninga te in lama kal le in kongka chu Liu Zheng chuan akik le dat ta Mr. Ninga ti in a au zui bok Liu Zheng le Mr. Zhu te Doctor Ninga pa te ina an vakal po chuan kongka an kik lai in an chen no pa niom tak ron kalin hun engi mutsen arun ho to lo thu alo shila Liu Zheng chu anwal roi mai an ina an let no po chuan cho ei peilawin a room lama alut bo zuya anu su fen pon Mr. Zhu chu chanchin lo zot ve vatin Mr. Zhu po chuan a sha dan chu a shil zuya Dr. Ning le a chung te hian Liu Zheng sha tan du lo ni ya alan thu te thlengin ma se Liu Zheng ro ala beidong du lo China damdo in shanga neurosurgery department te bekwalin Dr. Ning angdam lawan kolem ti in azot kwal ta china ma se a chan na mo ber chu a mu thei si law chaw zetin tuipui kama chuan a thu a chu ti maya Dr. Ninga ala ka changa an shwai bo chu a ril ru a she omin angai to na akal thui hle chu ti lai chuan Dr. Chengan ron kolin chanchin tlema zonga sha tho chu aron soi ta hlau thu nei tu sang lama byak thu le Dr. Ning chu beya a akir nge ya ma se transfer ni thu te International Medical Organization noya an chet vel dan te soin a chanchin takero mimal thil ani awanga an soi chwa theilo thu thlengin sumyon po an zinga alo tel ve ngei boka Liu Zheng chu man mo takin Dr. Cheng te muturin akal tangal Kofidor pakhata Dr. Ning len lo ngakin Liu Zheng chuan aron thlen rual chuan Dr. Ning engi anazot vat Dr. Cheng chuan a chung te nen po an la in byak po theilo thu soin organization lam la in engma an la puang lawa a chung te an byak theilo chan po NDA an sign vek wanga ni thu le engma soi chwa phal ani lo thu te soin Liu Zheng tan chuan konga ping to tak zet Dr. Ding chuan lo hnem ve ma se atok zo si lawa alaka do tan soi angten angaya athi emo adam po a mu adu thu soin athi to emni ti in thudik tlang taka soi turin angin le thlo chin Dr. Ding te tan po Liu Zheng chu alai nat om hle a enkol na cha adonga ala thilo ti bak engma an shebik der si lawa Dr. Cheng thil kena mu chuan Liu Zheng chuan alak sak wata in nei som na kar ta lo ni Dr. Ding chuan shil nan hun chania an sha lo wanga soilawan ni thu chu lo shilin thlale mai ani thu le huna nei ani chuan telpui turin asoma a thei talawani po in apoi lo ti in thatakina shilbok Liu Zheng chuan mi tuitling pam hian nuin lompuina a hlanduna chumi nu chuan akal san zui ta ngal Dr. Ding chuan a khongai lutok chu a cha pui hiala Liu Zheng chu beidong tak hian an college kaldun na chin hmun lama te chuan kalin an ground zau tak bula akal te chuan an pahnia an workout chin lai te mitha in lungleng em in thira a chap le top mai chin uchok manga chumkhat lepa practical an ti dona a hlau zia te Dr. Ning la in khoi lui tira a hlo na te ti re sakatum wanga anin pombe boy noi chumte a thi dan der dan te thlengin a chui ki ra kho har na tam tak nen Dr. Ding chu ala zong zel chu ani si a Dr. Cheng le Dr. Ding te in nei ni alo thlenga
Liu Jing le Tanya te po moi taka kalve in Dr. Ding po alo hlim kher mai mi pachan turin mu tuem ti ya lo zotin Tanya chuan an la mu lo thu in lo chang thwa ya Dr. Ding chuan surprise ani thu chu asoi zui ngal Liu Jing le Tanya in nei na tur lampa na an kal lai chuan Liu Jing chu a hoi kwal deuh rua ya be se ya ne ya mo pa chan chu Dr. Ning ani alaring fan ma se ama om reng a mu box si law Mr. Julie ai fe te po local dunin an in mu su ya ai fe chuan Dr. Ning chung chang sha tan nei tu MT in lo zot ve bok Liu Jing chuan lu lo thing zawa Mr. Ju chuan lo hnem watin engkim a thale mayang ti in Dr. Uron kalin in nei chani don to thole chutna lamakal to torin aron shil hloma rang takin an kal ve ngal Tanya chu an lo ko wang chuan akal son loka Liu Jing ama a om lai chuan Dr. Ning chu khoye mulaya lo lang thu turin ala be se ya ami chu ala len kwal pa reng bok U Zhaoming jena sakha aron lang hlola Liu Jing pon amu ve hlol chu makati viau lim takin anin be zuya Dr. Ning omna ron zot le chatin engwanga abula omlo nge ti te nen Liu Jing chuan chan thiam harati hle a chuta agem lam chungchang soipui tada yin pakhat la a phur zom takalo ni bok nen soitur chu anga khop mai anti ti lai te chuan Liu Jing chu a hoi kwa le china chuta Dr. U te ho chuan mo pa chan ti ya au Zhaoming chu ron kawin in nen chan to don thu suin an ron kai kal ngal dut ta Liu Jing chuan makalo ti viau chuta Dr. Ding le apa an ron in kai lu to don bok nen alo ding chave le wat Dr. Ding te pa fa po hlim takin an ron in kai lu ta do sanan thlen chuan Vice President Ding Dr. Ding yi yan pa chuan Dr. Cheng ne na a fanukut a hlan ma chuan ti hian a shil masa a fanu hlutak le a nei chuna ni a lim takin a siam turani ti in Dr. Cheng po chu alo bungat ngata Vice President Ding bok chuan a fanu chu enin I hmangai le I thlan chhuami pa ni a lim takin I siam turani ti in thu chu atiam tir ve le a an pahnia fuina thu shilin Dr. Cheng chu akuta a enkol turin a fanu chu akal san to don bok har sanna ato kani chuan chanpui turin an nom reng thu le ama chawa chinfel tum lo turin a shil le thlap boka Dr. Cheng po chuan lom takin lungai lo turin lo shil kapa alo ti deuh thlapa Vice President Ding po lom tak le ngai ngam takin akuta a fanu chu a hlan ta bok mi pui hnung lama changa lo thlir ve reng tu Liu Jing po chuan Dr. Ning nen anin nei lai hun te alo ngai twa ki ra an lunga leng hle a ma se chuta thil pakha sha chwa zoga nei da la lui pakha ta longa an chuan chum khan chulai mun chu anu kya nga om ang maya Dr. Ning an ain ngai china wanga akal fo thu a soi kha in nei na hmuna chang chuan ngoi rengin a chuak zui ta nga la da lo chu be sei le tur chuang po a she to law da lampan tur flight ticket book chua yin anu ne na borak thiang hlim dong tura ni rei lo te chung azin khothon don thu chu a shil nu in China chu a chwa san le ta ngal da la chuan alo shwai tu chu Dr. Ning a sha MT te azot pa a ming chu a sha thu le ama ero ala mulo thu in alo chang mai dal Chinese hospital po an thleng le ta dira mutura changa chukin a thlir wangwanga chumi nuwa Dr. Ning anu lim an siam ma a chuan vading le in adu ang chan a mu theinan chuan a chong chai le motor chu aron tlan lut ve mek boka an pe aloka chuan ron dingin driver kongka achangin jeff aron chuak lol Liu Jing a mu chuan apan ngal thwaya anin mu lo na arei to ti soin anin kwa zui bok Jeff chuan engi anti te azo nuwa a hnung lam chu hoi le in Dr. Ning ti in a kauta mai Liu Jing chuan makti takin a kauna lam chu a hoi ve ngal wat Dr. Ning ji kyan ngei mai chu nui sang hian alo dinga Liu Jing maktilu tuk chu engma ti mai na chang po she lawin a ding tlok tloka Dr. Ning chu Jeff chuan va shwain Dr. Ruan ti in Liu Jing chu a ko mu a Dr. Ning po chuan Chinese hospital a kan lo lo ma che kanin mu chu ka lo me lo ti in alama ko chu alek chuak zuya a omda na chuan Liu Jing chu a she lo ti chu alang reng bok
liu jeng chuan ham hai zet hian a kut chu alo van let ve maya soi mai tur a shelo doctor ningan a hminga soya a hminga zo let ve po chuan nurse pakhatin aron kauta ka chuan kanin mule thwai donia ti in akal san zui tamai bok akal nu chuan Jeff ne na engthil nge thleng zo tin liu jeng chu a shil hain a ril ru chu a boi mel kher mai Jeff chuan sumion zot mai turin alo ti thunga rang takin liu jeng po sumion office lam chu apan zui ta ngal Dr. Sumion office a chuan thil thlen dan chu zotin liu jeng chu a thurana Dr. Sumion chuan Dr. Ning chu vanei thlak taka treatment an pe ka changa thakhat nuwa a har chwa thu soin ma se a shat na amnesia a nei dan te a enkol tu te pon na sa taka ama sha chwa te ran tum thu le ma se anu chau a sha chwa thei dan te shilin anu wanga helai muna adu tak thu te chu fia fai takin a shila liu jeng chuan helai muna ama mutura alo ka le lo na chan po alaka chuan ala thup zel do nia arin thu te alo soi ve bok Dr. Ninga chung te po nimin lama chaina pana an chwa to thu te chu shilin abula ron soi fi an tum dan te nen thleng chuan a soya pomahar satur zia po a sha thu chu alo soi ve bok liu jengi ro chuan a sha thiam thu soin aladam talalom ti in alo chang thunga ma se ami tuita tore ro chu adang sham sham ti chu alang reng thunga tanya po kolin chanchina shil zui ve boka tanya chuan sarjan ani ti asha a ama ashalo te chu arin hlelmel viawa ma se simionin ashil dana ti ra chuan engma asha big lo thule sarjan ani le dan po voi tam tak thea tarakala an sevel a thlir nuwa ati le chau thei dan te chu soin tanya po chuan Dr. Tura piang dik takani ti in alo soi ve boka ama nen po chuan anin mu photo anga a she to che em aron ti ero chuan chan na fum fe pelawin ada tadai damdo in sir lama basketball court lian lo te a chuan dalami te honen chuan Dr. Ning chu basketball an khel hawa dam lo le na thok tu te chuan an endu in thiaman ti hlom em ema liu jeng po chuan zu en ve in an college kal lai boka ngai to kira a basketball khel ena thalak sak tuma alo boy thei zia te a changin anui pui ve thina an chung changa sha chwa ero chuan aladam talalom ti in ain hnem le mai chen tlaya chuan in chung zol akal lain Dr. Ning chuan a kau dan chin ran liu jeng ti chuan arun kaule bul maya liu jeng chu phok tak mai hian hoile tin asha chuak le towa angai mana ma se anilo sumionin ama in an lawin sha chin ti a shil thu le a ming te po a shil thu chu alo soi ngal wata liu jeng po chu nui lui sakin in sha cha chau ni law anin po chin thu te chu alo soi ve mai eng ang chiang nge ti in Dr. Ning chuan nui sanga zo tin liu jeng chut na bula chuan a chu thlave a liu jeng chuan soi mai dan tur ero chu a shelawa Dr. Ning bok chuan a in thiam lo thu soin accident wanga thil tam taka thei ngel thu chu a shil zui boka ma se anui sang reng thawa liu jeng po chuan she thiam tak hian ama aya adanglam thu lo soin pakhat la chuan adanglam na alo zo thwaya liu jeng chuan ngai dam tei dila inui tam to zok boka alo ti ve bok Dr. Ning la chuan nui sun sun chung hian ama chuan ka votin ka hlo om thina ni mo alo ti wang ve boka liu jeng po chuan a khir thu lo soi ve bokin an hlim dun ta phian liu jeng chuan nui le var chung hian tunge kani po min she to lo ma la idam hi kaloma ni ti in a shil le a Dr. Ning chuan nui sang hian alo mel ve boka dam hi chu a tha ani an ti zom tangot bok chu minuwa Dr. Ning chuan weekend a hun ola na yem ti zo tin an hiking clubin hiking an nei na tura telve turin asom zuya liu jeng chuan nui hakhak chung hian pon lampo alo ngai na to tho soin ama kha chuan outpatient duty ward le operation room kha a hun man tam na berani thu chu a shil zuya Dr. Ning la chuan nun boring takani don chu alo tingot boka liu jeng bokin a hun khoral ve chin na chu shil le in ma ni chaw omani thu chu a shila Dr. Ning chu nui deu tho si hian aner to mai anun dan masalam chu
angai na zong ani vak to lo ti mu thiamin liu jeng po chuan anui nui taringot weekend ha chuan hiking nei chuan ankal ta nge ya doctor ning chu mi pahar wang le hlim thei tak ani tabok nen liu jeng chu ka yin anung bera ankala achangin anlama tlang thli tho hnuai ya chuan boruak chu athiang boka anni pu an phur sar sar khop mai anu dewa doctor ning chuan doctor ani chan te chu azota liu jeng la chuan thuruk ti in alo chang tlat thunga doctor ning la chuan sha ta chak mel si in choi pui so min ka chakani chuan min shil turani ti in tlang top thleng ma sa sa chu chak ti in ama chu atlan ngal dai le ngala liu jeng chuan no pangchha tu box si a hlim pui thau box si lata ka thlen nu te chuan ron awin kalvat vat turin azu shila a khot hlir nom zia te chu a shil bok liu jeng po chuan lu thinga nui hak hak chungin apan ve ta shama doctor ning po ron le tin liu jeng ron chho che theilo chu akuta ka yin azu pui le boka an hlim duna bulchan chhale angmai an ni tlang chi pan thlen chuan a bora ka dangin a khot hir chu alo nuam tak zeta an hming te chuan anin kaudun chiam chiam boka a pia deuh pangpar hmun lama te chuan an kal phei zel bok pher pha in liu jeng chu chuan a pangpar ken chu doctor ning lama chuan alek wa wa a doctor ning po chuan alak ve ho chu noi sangin aron keng phei ve boka liu jeng bula ron chu in pangpar mang chuan anin fiam nui le thin anu deuh chuan doctor ning chuan a thuruk chu azot le ta a liu jeng chuan eng thuruk mo ti in lo zot let bok doctor ning bok chuan doctor ni chan kha ti in zot le liu jeng chu nui hakin nun hlui angai to kira high school kalaya an school kota board lian taka top student of the year an lo tara mu chuan doctor ning mel le aming a point mu zat ba ka doctor zir chuak che ani thu te in ziakin point mu sang le chaber ani a liu jeng po chuan doctor ning abul maya chu chu melin ama wang ani thu chu a shil zui doctor ning chuan keima mo ti in lo zot le thu boka liu jeng chu noi sa nga bungat ngatin an hun kal to te chu angai to kira college anin ton dan te an hun man dun tam tak te anin nei anin chen le anin ton le dan te operation hau tak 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 an pal tlang dun dan te thil khir khan tak tak an ma chon dun chum te azir laya ta na nasa taka apoi lai hunte dala anthil ton hlim tak tak kara bablu wan ashwai bau chumte alokir laya an hlim em hunte le bomwanga anun na achan chep chumte thi swala a om laya amang an na zong zong te nen mase tu na chuan akyanga a om to a engki ma chale don ti asya a hlimani doctor ning chuan liu jeng pangpar khoi mek chu enin i thuruk dangpo ka sia aron ti hlola liu jeng chuan ingi alo zot ve mai bok doctor ning chu nui sukin liu jeng te chan ho akal pel chuma a chan ten ruan liu jeng hian adu che anti kha she chuakin anui le suka a she chuak chiang ani chuta liu jeng chu enine min du chin kha ati a liu jeng chu anui chuak ta hak haka phur taka thawin malama tlanin ningje kyan ti in hlim lutukin a orol top chuana auzui wangwanga doctor ning po chu tho ve vatin kapma a tuifin ria chilen tons 136 omma se ka kalsan le to ngai lawang che ti hlim taka au ve in liu jeng omna lama chuan phur takin atlan phei ve ta ngal a top ta